thiam zirna channel clear tu ten zavain chibai kan han buk chewa hei tun huna hian Redmi MI calculator chom mandan chungchang kan han soidon ania hriselna atana kan hrisel le sel lo ti mayang kami chut nakha calculator hen ron choma chumi mandan chu kan soidona chumi pa chuan calculator mandan tlema zong kan soi bok ton ani ka channel clear tu ten video te lo like ka lo subscribe channel te lo subscribe turin kan ngen chewa bell icon lo met bok ula hei November tha top ma a subscriber sangkhat nei thin thei ka tuma chumi tur chuan ka channel thir tu zong zong ten min han tran pui turin kan ngen chewa tuna hian subscriber zanga vel bor kan oma zanga vel bor kan lama mo bela chu wang chuan channel te video te pundanga min lo share saka la subscribe lo de min lo subscribe sak turin an som chewni ole phone danga omvele velo chuka hrelo var Redmi B ka kan soidon ni MI calculator kan honganga ti chuan hei heta hian kathil chut ho sa om treu mai ni hemi hi hei hi history antia hei hetia han koi thak hian history hi lo lang mai ani lo po in helai dot pathuma hian history ti hian arun lang le mai ta hei hi engo chang chana nok thina clear kan du thina ni chu hemi history ron lana hian dot pathuma hian clear all kan han ti mayanga clear kan han tianga ti khan history chain clear anga fai takina omdon ani tin scientific calculator du ho tan hei sira hian hei helai mi hi kan han metanga hei ti hian scientific calculator in aron omle theya tin kan han met lenga ngai angin aron let le mai don ani ole ti chuan hrisel na chungchang kan soidon a hei mi tam tak chu zima ten han kala exercise te an han la thina infit hi a tha a hriselna tan exercise hi a tha a chuti rual chuan tongpong exercise lak hei a om ve a ang chia enge ni ti ma sak ngai tiang chi te po kan hriat ve angai exercise ma mo ini nge ni lo i hrisel thanga thalo tia kha tuntuma kan chut tur hi ani don ta ni ti chuan heta chung lama hian kan han metanga mi helai hian kan han metanga ti chuan BMI ti hilo omta ni hei helai hian BMI calculator hi kan han met chuak don ani kan han met chuak dona ti chuan weight tia hian kg zat kha kan type lut don ani antirnan kg somruk ilo ni ta ni hei tia hian in centimeter in in da a thlan thei ta a fit in kan han tianga antirnan fit nga le inches nga ilo ni ta a kg somruk ilo ni bok ta ni ti chuan exer laki mamo em hrisel tha em tia kha kan han chu don ni go kan han tianga ta chuan information a hian BMI hi 21.3 normal aron in ti ta ni chumi am zia chu i san zong tanga i ri zong chut khan i overweight lo normal tina ni ta ni overweight hi a hlom em overweight hi thalova hrisel na tan BP sang zun thlum le thil dang nat na engemaw om thei thina chuwang chuan i overweight lo tia kha tiang hian a chut thei ta ni tin chu mai ba ka i lo zang lu tuk po ni thei underweight i lo ni po ni thei ei le in tha le i weight nge ni up ma mo zok te poi lo ni thei a chumi atang chuan hei hian a chut thei ni antirnan i weight hi kilogram kan han ti ta a kg somli panga ilo ni ta a
fit nga le inches ngai ni ta underweight ti ni ta ni chu mi om zia chu fit nga le inches nga sang ni a kg som li pa ngai ni bok chuan izang lutuk ti na lo ni ta ni izan lutuk awang chuan in ei thau deuh imamo tina ni ta ni exercise la chung khan in ei thau deuh tho imamo tina ni chu tin chu tiang lo le chuan weight hi entir nan I weight hi kg som sari paruk lo ni ta ni ti chuan hei ti san zong hi fit nga le inches ngain lo chut leila ti chuan BMI zu 27 ani ta overweight thau lutuk rit lutuk I lo ni ta a chumem zia chu I weight pai ingai ti na alo ni ta ni risel thaview anga in ngai lai khan risel lo na rukin nei don tran ti na lo ni ta a chuwang chuan exercise lak imamo ti na alo ni ta ni hemi calculator hi amang thiam tan chuan til chi sang ati theya mi calculator hi MI calculator hi tha em ni danga aman dan dang ho hi kan ron soi le dona ka channel clear tu te in lo tangkai pui nge kan be se ya channel te lo subscribe a lo like a video te lo like a lo share theu turin channel clear tu zong te kan som chewani